no pang tha no pang te kani lai hian kapi le kapu te hian tha le ram huai chanchin te hi min hril thina angai nom po ka ti thin khop mai ka hlau zual deuh phe hi chuan zana hian ka har pha thina hlau om han ton le moi ro chu ka nei ngai lo thung ani ka lo thang liana tha le huai lampang hi ka hlau ngai reng reng lowa hlau hnekin mani chawa om te hi anuam ka ti tlat mai thung ma se thil pakhat karin dan thak dor tu chu ka tong ta tlat mai le kumsom pasari kani kumin sikul chol lain mun ram de ya om kapute bula kanu nen kanzina kapute hi railway thok niin quarter thar alo lu atwa jing le zana cholowa mumbai le vadodara in kar kan tlan nuwa chuan zandar so vela kan thleng ve ta shama pute in chuan bathar nuam tak mai lo neya bathroom le toilet ve lama omin living room le bedroom ding lama aoma a quarter nuam takania khoi vel po nuam takani zanri ei khama chuan tv en pain kan thu chola anu dawa chuan po number thara chuan tuemo bathroom lampana tlan chu ka ba hmuwa ka chaw nen ka musual mai ni ringin ka ngai sakzui wak lem lo thung mu ero ka nei chiang ani chutianga voini thum lai mai ka mu ta ka chuan ka ngai thalo chuan kapute chu ka thil mu chanchin chu ka hril ta ni ani chuan pona son parawan riak thina an thlok kwalanga i musual ani don chu tin min changa parawa anni lo tiro chu ka hra chiang ngang mai thung atu ka chuan amani lama ka thil ton chu ka lo hra chang mang to lowa jingkara chuan ka ti ve thei om chu tin ka buai ve ngal char char mai ti tur ka ti zo nuwa in bual turin bathroom ka luta zan lama ka thil ton te chu ka hre chuak war mai le chople chil chuan hlauna chuan min man tlat mai le ngala kabul vela chuan om ve chu anumang chuan ka hretlat le ngala bathroom atang chuan kan chuak ngala kapute le kanu bula chuan ka hlau tlat dan te chu ka va soi le a anni chuan hlau tura om lo thu le doi jep min ti thu chuan mi chu an lo hau hrep le ngala ma se kanu chuan amak chu ti ve deu a chan chu hetiang lampang hi ka hlau ngai mi alo ti a hriat chian e wangani ninga zet kan cham le hnuwa po chuan engma thil dang lam ka tong to lem lowa a hnu da vai ro chuan bathroom omna bulvela chuan engemo kalkual thin chu ka mule tangi mai le ma se fin fiana kani lem lo wangin ka soi chuak ngai lem lowa keini nu fa po cholte mangzawin kan kholama chuan kan hole ta ni hei kumni zet chu aliam vele tareng maya engma ngai sak to lem lowa kom lai chuan kapute chu en son chuak don ti chu ka chung te ka tang chuan ka hria quarter nuam pa ngai tak mai a chua san ngut mai tur chu amak ka ti dewani a hnuwa ka hriat le dana chuan kapute a he quarter a au ma da ya khan kha quarter a khan kang mai alo chuak vak to a quarter lo tu te phanu chu bathroom chunga ngei mai khan meg phona salu tu ka wangin thi nan hmu ti ka hrele ta ni kapute po khan khano pang thla kha a hmu ve ni ngei ka ring ta ni sipai thil ton mak he thil hi Mongolian Border Force ka chanlaya ka thil ton ania MBF a hian kumsom pariat kanin ka luta atling thar ho zong chu ni somli panga lai mai training turin marama MBF training ground a chuan min tir liam ta vek mai kartin hian petrol duty tur hi mi soma tanga somni vel hi group pakhata insiamin hei hi training lai chuan kan ti nge tur pakhata niya cholkar ni nu a chuan keipo duty tur chom ron thlang chuak ve ta ni baraka om kha kaning ve to bok nen kalo phur ngang maya darkar rei vak lo nuwa petrol duty post mun po chu kan thleng thuaya building lian lo tak le mun po zaw lo tak hi alo oma chu huna tang chuan border fencing po minute somni kalvel chawani kei chu tang hlim chau ni maila duty hun chu ka ngak nel to ngang mai le
pakhat te chuan kanin duty choka zandar song vela chuan keipo ka duty hun chu aron thleng ve ta officer pakhat chuan min hruaya ti dan te min hring hnuin min kalsan ve le ta ngal mai boka akal dona chuan dar kal di hnuwa chau min thak tu tur chu aron kal to tur tho chu a soi bokani keima chau chuan ka om ve tarana ka silai le me en min pek chau chu zan thim tak noya chuan kein ve na nei chhun chu hani maya ni danga ka duty hun alo thlen le a po chuan ka phur na chu are chiang tak khop mai le ka duty ni angin chuan lamero siam boy katum lo thunga baraka kanom naya officer ho tong kama tanga he duty po sa thil thleng pa ngai vak lo chanchin an soi ka hria te chu karil ruwa chuan aron rinon le tluk mai thin bok kanom na mun chu aral muanga sapel ho le smuggling te ho man zau zau kan nei ti lo chu buai nem em po kan tok san lawani zingdar khatvel ani ta ome kahmalam metar somnga tanga somsari vela chuan enge mohmu ka nei ta tlat mai le khan niam te mai samsei tak nei ni mai hian ka ba muwa chu thil chu ache son ta ka silai chuan tinin ding tur chuan tho ka han pe a idin lo chuan ka pang che kan ti po chuan min ngai thalo nge ache dan ngai reng chuan ache reng mai thil tol ruk tum in chei dang laman ni chu ka ring bera ral thuam po an nei ngei ka ring bok ka soyanga awm tak lawa chuan keipo chuan awm na lam hoi chuan ka silai chu ka met per ve ta bok in ti huai luin chu thil ka hmuna hmuna chuan ga vakal hnaya engma wa hmuero ka nei chuang lowa zan thil nganga niya abiru manani chu ka ring ta berani ka fu nei mang silawa silai mu ka seng chu ka hlau thong le hno hle maya sipaidana chuan silai mu hi kan hmanna soitur awm lem lowa kan ka pemo kan ti pawani chuan shem thei kan ni wangani kan officer po chu aron thleng rang ngang mai thilom dan le ka thil ton te chu kalo soi zung mai bok min shem don nge don lo ti chu hlau thong tak chuan kalo zot phong mai boka ke chu min ruai pheya ka dot chia duty tur chu atir phei ngala kan barak lama khan min thon phei ta dai mai ni chuta kan kolnel chuan min shem talo chuan nisari chung hadam na hun min peta zoka amak chu kati angreng min shem mai kha karin te lul nen ma se anu daya ka riat le danin kha kan duty na hmuna khan thilpa ngai lo tak tak tong hi alo om ve to omania silai hiala lo in kap to po anom ve to ni chung an shem ho te chu buai zui ta vak mai le kan duty na hmuna in kap hlum te po ano om to thina chu wangin in shem lovin hadam na huna tan ano in peto thin jok ti kha ka hrele ta ni in lama zual ko tura kal ngei du heta kan thian pa ruang lo om pui kei rol thar tir ve mai tan chuan kan chunga thil thleng mek van duaina kan to chu hria thiam ba han har takem u jok te hnung zui kania u minga le u siam te nen chuan thang te lon ram kan khuwa tanga kong laka zan ni zet rianga ya chuan sapel turin kan kala thang te lon rama hian sa natamin sapui kan ti mai thin sakei te po ton fu tur an la zau zau thina zan ni riak zet konga kan thang hnuin kan riana hmun tur tak mai thang te lon chu kan thleng ta araman wamin alango thaboka sa te la tam bok nen hlotin ngei po kanin ringa riabuk te kan suala kanin ti fel zowa chuan kan silai te chu kan han ru hliawa ken than ti taka akom te chu adum hnum hlar maya silai mu te kan han siam fela sapel tur chuan chua zai kan rel ta ni larol thar tak kania wangin aram chin chang te kala hreve lem lowa a phan chang jok usiama hnung chu zuin kan pahni chuan thang telon a zaw chung lama chuan kan kala uming achu zaw hnoi lampanga akal ta ni ronwa ne nge yang che a ngowar thaber le seiber mai kha thurang che tin kanin thata darkar chan ve zet kan kal hnuwa chuan ngal ruan hnu thar tak mai kan hmuwa phur tak chuan kan chui tran ta rei po kan chui ma chuan zaw hnoi lama chuan silai chu arita thor maya mangang ao niom tak hi
chiang lo deuh ruai hian kan hre bawk a kan dinga kan han ngai thla chianga silai chu ari le ta deuh mai le mihring manga ang au thawm le savom huk tuar ri kan hre thei ta usiama chuan iu hmingan to sula to kani phot mai atia achak theyang ber chuan zau hnoi lampan chuan ngowa chuan kan liam thata puat mai le usiama chu kapa han phak lo chiang takem hminga chu kan hmu mai lowa akal na hnuwa perte asa tharna tang chuan akal na lam chu kan hre thei ta ni kan zuk hmu chu apa han rap thlak takem athuam hno zong chu thisen chuan alo bual khat vek maya biak thei ani to lowa alat odep depa ashok savom se na hnu tang chuan athok zong chuan thisen chu aron phuan bor mai bok nen alu amai akut le ke te chu asop nuai mai bok ataksa tanga thisen chuak te chu han tuam phui sen chi ani si lowa usiama chuan minga intihar ram ro kan lo thleng to nia I thian te kan ni e hlau turam to lo ve han tia savom po chu alo om to lowa kan thian pa lo ma chon ngam tu savom chu eng savom po ni se ka kot kaya alu ka han ta don chiang takem ati chhun zom zak maya minga hian savom hi akap hliamanga savom hian aron be nge nianga savom hian alo be anga tran pu yangai ni ti kan hria theinan le awm na lam kan hria theinan silai kha akap le jok ni tang le ti chu ama bera biak the ani tak silawa chuan hria thiam chu har takani anin beina sa ti chu anin beina hmun vel pe then hundana chuna hria thei maya minga chuan thil soi tum ni om minga chu thil soi tum ni om tak hian aka chu aron ang deuh zo wa ma se tong chuak thei chi ani to lowa kan thlen thla ka tanga ni som panga vela chuan acha thla zui ta ni rampil ril tak maya thian thum chau maya kala pakhatina min han boral san le tamai chu tong velo tan chuan a hril hai thlak do zia chu hria thiam rual ani lowa kamit ngeya mithi a hnuk chat lai ka hmu masak ber na le sarthi ka hmu masak ber na ni boka tiril hi a fan rai maya kan pahni tan chuan ruang chu in lama thlen zo chi ani don si lowa ataksa thisen kai te kan han rufaya kordang kan hak tir zowa chuan tlailam dar thum alo pel fel der to mai usiama chuan te hian remaru atani kan thian pa ruang hi kan kalsan ngot thei si lowa kan kalsan ani chuan aram sa te pon an lo khoi theya chu ba ka achung te point min dem lutuk dona kan kalsan ani chuan keima ni po kanin thiam thei ngai don chuang lo bok nen hete hian ti tamaila in lama zual ko tora kal ngei du heta kan thian pa ruang lo ompui ati tarai mai le du than tor chu wang khop maya than nge chu ngai box sia nial ka hre box sia kangoi rei dewa wang chuan nang tlerol thazarual elani boka in lama chuan zual ko turin hankal mai ta che heta mi theruang lo ompui ngot ngai chuan anuam de wang aron te chuak ta ni adik tak chuan ka hre ve maya khuwa thleng turin kon laka zan ni rianga ya mani riangai dona lawam zok po ni la kan thian pa ruang nelom lo tak mai churam remin man pui tur le zan ni ngot mai miloria pui tur ani sia phur lo tak chung se chuan kan han inak ta ni karil ru om ber chu kan pahnin ho mai la mani chawa kal le om chu atu ve tan po anwam don lo ti hi ni ya ma se ka sai chuangam si lowa tluang takin kan han thleng ta engma hlau tur om lowania tin usiama chuan min tong thlamuanin tlai dar lirik ma hret chuan thangte lon ram re ru atang chuan engpo tok theidin huna indaril ru chungin ka kal tran ta ni riak torin kan kal kha nia konga zan nei kan riak thla amun kan thlenga riak man lo ting tang hian ka hole chungai ta sia tlaiwa thaka kal kani bok nen choko pura e lo nen kana them thum to maya ram re le thim cha taka chuan ka thian nei ve chhun te chu thom tri bayom tak le chu zan thim nelom lo tak chu an ni maya kamit te chuan khuwa chu an mu fial le thei to lowa thil mu swal chu ol to tak zet mai mu thil bor ka chak to hle mai bok ma se
mu thil du mai na ril ru kapuang ti hlawin keima po chu in thunun katum hle maya kama kalla chu akal chaktel telemoni akal thom vela chu aring sot viau maya ari buan mai bok kanung lama chuan mitam takin thil an han zonang mai hian an hei hadu dup mai boka chuwa chapa natura arum ngoi thom awm reng bok nen katirila hian kamur uai reng maya kamme en chu aeng to lovin thil mu chu afia to lo nge maya karil ruwa chuan thlen wadwa tangai ti ringot mai chu ain thumron tluk mai bok nen kasir lam le manam vela chuan aron thole fuwa thina athangin awirim chathayem mai boka mu thei mangani bok silawa chutiang ba ka han hlaule dan tur ba ka hreto lowa ka hlawani top mai ni ka phule dor thina an soi hriat hlei thei si lo hian ka sir vela chuan an rak le nok thin bok chuta keima chuan aron chuan tanta khuwa po ka thleng trep to ni voile khata ka ngonga hian miron uai no to hi omta awi thang hur mai bok sia ka kut chuan vai kan tuma om sia chu om lowa mu to reng ma chu om bok si lo ti chuan ka kalpui zel thowa ka sir vela mi tele ka hnung le ka ma mi te chu voile khata an han rum rual thut mai chu ka wa han zuang thui te rengem ka ngonga min oi tu po chu are ngala an rum hum maya ka ban ve lama chuan kudwa thur mai chuan ron kai le ta ni akal ri ve suata mu tu rom si lawa an rum thom chu are mak mai bok chakle thlang atang chuan lung thil ni ngei tur hian miron vom thina ari chur maya ma se leiron thleng le miron deng fo tu reng chu hanom si lo kaizak for hlok chung chuan kal chak chu ba han har takem khuwa ka thlen ma kem khatvel ala omang tia chuan aron traple ta chiam mai le tiril chu afan tha thei zak khop mai min kai tu pon min la kai reng maya khuwa kalu dona chuan hnung lama hian in pot tatlat maya ka konga hian ran manin min huan tlat maya ka kalui zela chuta le ka maya chun ron zu thlata aba han rim chiain aba han vote rengem ka chil chu ka chak thot maya kai te ate chuan an chuang ni om tak hian arit mut mai le ngala khuwa kalu donin alo langta min potu te pon min thla to niang chu engma ka hreto lowa trap thom le arum ri po chu an ri lata tial mai ni thom po chu ka hriat pha ka om to lowa kanin hi khoton tira omania khuwa ka thlen hian ka chung te po an lo lamenga kongka ka pen lu tur chi chu ka hnung lama tang chuan ron nam thut mai le ina chuan ka tlulu to maya ka har chhuale chuan thenom khoweng te ano om ti mai dar ni vela chuan kan thil ton dan zong te chu ka soita ka tlulut kha khuma min zon kai ngalin tuin min le ngala ka dang war vek maya khap mi lavin kameng phok em ani ome ka tholop hlopa ka khur char mai bok dam doile artui hel mino eitir bok hi lo nia kaum dan tangin thil thalo kan tok ni tur an lo ngai ngal maya khotlang tlangwa le babalai deuh te chu ram kalin peisa diam hian ka har chu huna ka thu soi ngai chang chuan an lo om thup to maya ka soi zowa chuan kal turin an chuak ve ta ngala keizong kal le chi zia zang kani to lowa umhinga ruang po zan hningo ta om to angai tu om to in usiama chunga takhan engthil tak thleng ve angmo ruang na tura kal te chu zan po ko nga riak lovin an kal par maya azan hnina tura ruang omna hmun chu an thleng ve a an thlen hian usiama hian engma alo hreto lowa umhinga ruang chu lo koin alo bok top to maya alo dang war vek to ni ome ruang na chu alo rim chein alo lung deuh nuai to boka usiama chu reitok fang an boi pui hnuwa aron har ve le peitani ma se om ngaya om rei to ema wangina taksa te chu acholol zo to a ama che son thei poni to lowa ayen ngai en renga amit amina tang chuan lawa ne ni te khairwal ni lowa umminga ruang chu cheto in rim cheto hle ma se rinom taka a thian pa ruang alo hum him sakanen chuan usiama chu an ron zon ho ta ni usiama po hi thlain alo ti buai hnem ema mu theimang si lo nen ruang chu in chuin apom betlat maya
an zuk mu po khan alo pom bet rek mai ani kha engma ein a in lova atak sain atwar to lo ni ange om nga in thingbul ngengin ruang chu alo pom bet tlat mai lo ni zan lama chabri te le tre rum thom te ruang ranzon tur ni om taka mi tam tak ron kal thom te chu a thian te an lo ni ve tho maya ama taksa nge ya po chuan ve in kuta an von na thla te tin hriam taka hamna ni om tak te chu a hmaya chuan a in rin nen nuan mai boka taksa chak to lo tak le zan thum zen zon chu engma ei lo le a thian pa ruang ui to lung nuai to mai chu chin khat po ching lovin alo veng char mai lo ni usiama chu dam takin aron thlena uminga ruang po chu aron thlen lain an phum ngal ta bokani ram huai ka chau bai arin moya kumsang ni pali fawang lai nia ka fanu le ka tu te pani nen chome lain lowa kan kala kan wa bak ra le lam chu ngo nia chome kanin zon nga ma chuan ka tu te pani chuam ron kowa kan hlau kanin zongam to lo an ron tia enge in hlau kalo tia leimin na satak angle lunglumin thingkung adeng dutang hian ari le ta dur maya kan en thap maya engma kan musi lowa chuta thlama lutula ram huai na tho aniang kan chawange katia thlam ko ta chuan nangma ram huai setana sipai sing sang mai pon aron thokro ke pathian sipai ke main kaume in beangu tin voi nga lai mai ka awa ma se chana engma omlova an thom po chu are zui ta ni chumi nuwa chuan ani le khata khan lo omula karon kalange tia chemtum aka ngo kalu tur chu ka hre le dewa ma se kalut lui ta thawani an ring na ya chuan thing tu luang lian pu ya chuan ka han thule ta te ya khaile ram huai ho setana sipai atam theyang ber ron kal ro le kei pathian sipai engma nei lo chemtum chau nei karon kale chu zong chu ni e tin voi nga ve lai ka au le ta engma hria tu le mu ka nei lo wangin o setana ho to min ngam lo boka ka hole mai do ne tin voi thum ka au le nuwa ka kir san ta ni kongpa ngai ni lova sairil chokna bulam kapala kong thanga ka tla thata dai maya i hi ram huan min be tai katia ma se ka thil palwang mai kha lo nia arwa asi seng maya chhum kha azing khat lat mai box sia anuam lo khop mai thlam ka thena chuan chhnu dar khatwel or ani to ome engma hlo turom lova in siamula I ho to angu katia keni ho chu kan ho ta ni chingpirinu nge ram huai bai roza maro khum kumsang khajakwa sumsari pali ju nilia arwalunga tangin sai tuala pemin sariri ata lo number pariatna kapot hu maya sai tuale si fa indina sai mar loikam tuivola tanga kem khatemo velani ngopui adamapu trol ni to hi ala moi hi nia mitperle soitung bon le sairi latama arama thingom po anamen lo hle mai ram ngopui upato tak muthin chuan in hriat thiam mai karinga chumiram lowa ka thanni apo chuan tu main ka wa thei anrin no wangin mangal mai ro min hanti fiam anom nok mai kei pachor chele om nem te main chutiang ngo cheng chepui mai ka han ma chon tur chuan karin omlo reng ani bu seng tur nei ka ni lo wangin mi bu boi pui line December atangin kain wa tran ta ni sai mar lui kam si faram lam zola buk mumalo zeta karyak ve mai zela awot thin boka mudona po muture tilovin korte hi ka hak bel sau thina kariana chung si faram chu kumnga vel kalta anei ni om tak hi nia aram po aleng tuiti ti ve toni kariana pialok zol chin le chin lawa chuan si fapa chulai nei tuina athing zua kang hlum latlu si lo lian pui mai hi ading hlu mai boka sawale thloten an kherna noi hi abula chana tlabum thur mai bok tu khat chule si foram le atlang kan buk chungzong na tang chuan ching hnia le ngal changin sual ni mai om hi an rita chel chun maya
ka ngai thlang dana chuan vok pui le ui chal in sual hmeichhe pakhatin theltum ni awm ber hian ka han hriani vok hok le ui bau in kara chuan hmeichhe rol hi aritel zau zau thina ching hnia in ngal changemaw a bei ni ngei tura ka ngaia thlo bua kum nga leng vel tua chuan an ron ri thata buan mai le an sul pal thoma chuan a petna na huai zawk ni awm tak hi nia ka thoba hreipui le chem ka chuwa ka pia thingding ro phena chuan kalo changa an ron thlen huna kalo tel veanga sangal chu kalo chek hlumang ka tiril runi chingnia khan amit mu kha a kher chua sak to nge in karinga chu rem changa man ka tumril runi a vot hle na chu ka wa chan lai chon vot po ka soi thei do lowa thingro ban tiat vele ro chon tiat an sutliak boy ni om tak mai te luang hung le mun phia hung le changel kung han su thom ni om tak te chu ari ta buan mai ni anon ri thata zela ka omna anon thlengdon hnaya lam som velo ma chuan the me re tak hian an re ta mak mai le karim chun hrianga an tlan chiani anga hanti donin an tlan chetur thom tal chu hriat ve om takania borok hrui hle an soyang main are ta mi mai ni kabuk lama chuan ka phei le a ka mei pui tua amut bung te chu ka han khong trek soka meite ka chem en phela chuan phong photo dot hi aron ram ta lo mai khuwa chu aron war ta der mai le khoen chen deuh ngian hnuah chuan ka va in thale ngata khatiang khopa thomna si an sul palna hnu reng hmu tura om le si rawa bazar thai ni om tak te le sakhe hnu thing zet ka ba hmuwa mani chawa om kania han phul hlut thula om si lawa ka ngai tuna wak chuak chu ain kom veng yel ani then kha chuan chingpirnu ani yang te minti sak tangut maya ka oi wak bik lawa karin dana chuan ram huai lam ani karing ta berani